Civil Affairs Bureau ko ta chuan hmeichhe naupang Suko Koi chuan an IG account hmang chuan live mewin apa nupui tur a zawn mek thu a sawi a. Kapa chu Su Mu Yan ni in Su Group President ani Fetruk le inches nia sang six pack nei ani mai baka pathloi fa pakhat nei to ni in a hausa em bawk ani tia a sawi lai mek chuan mi che pakhat anu ne na in video call ve mek chu kung en box si lova lo kalin a lo pal hlo mai I tha mo buite tia a lo zo rual chuan anu ka tha e ti in a lo ko ngal top mai mu ya na po in a fanu chu shwai hotumin chulai hmun chu a lo pan ve meka email thasya kanu ni la ka du e ko in a lo ti chuan kalome ma se mel shat lo anu I ti zel chuan an shwai bo dai mai don che sin Lin zia kum nga chungot kanin neya ichhiat te a arukin mi padang fanu ilo ne pui renga ni mo mi pakhat hian alo ti chiama chin yang nang mirin omlo lutuk khan tunge ka fa ti vela lo buaina tur eng mai nei lo engwangin nge heta hian ni lokal kanin chendon wanga ni lom ni lokal vatro ti in lini chuan alo beng popa in chenna ti filzova an lo let le chu ko koile bodyguard te chuan phu moi le pangpar nen an lo hmuaka chinyanga pek chuan tina pa hi Su Group Vice President ania Iu Hua Menson Project po kha aman a manage vek ti shero nang le ke hi chu kan khovel a sang hlakani min ngin dana zerin zangna domna tlema zong te chu ka pe the mai the che sin alo ti khera ka beng le mai tur chenia ka pasal thar tur po alo thleng chep to linin alo ti ve ngat nang nu thloi fa po nei thei lo kha tumi pa ma in an du tak ngai lawang che chinyang a chuan alo ti le sham chuti lain mu ya na te po chu an lo thleng phei ta a anu in a pasal tur ka zon mu sak che kardum nal deuh mai khalin alo kalang driver ania ati kha ama chu ni nge in lini chuan a hria a pa a alo ti ve chhuai chinyang a po chu thinrim hmel deuh chuan a kalson mu ya na chuan lo pan hnain boite hei hi moi pa chu lini chuan a lo ti vata o I du zuang ani em ni te reng mai ka pasal tur chu moi ni ka lo ngak rin to che sin marriage certificate chu wala toila engthil nge moi sui le kanu ina soi vek to lom local vat ro lini chuan muya na angai na shelo za chu office building a chuan akai lut ta dora certificate nen chuan lo chuak le thuain ko koi chuan lini chan chin te chu apa ne na chuan alo shil zunga nuata na adu thu chu alo shil non le inu kan te na shal tu chi angkha alo ni hlawangi o apa ina ti po in ani hi chu a fel lutu kalom alo ti ve tlat ani chuan mi hausa tak kan ni ti hi kan zia prianga yang mi pa ngai omin kan oma tul don ania apa ina ti po chuan alo nui ver mai an ming te chu in shil tonin muya nga chuan dak ianga ani thu chu a soizeya real estate agent kania nang driver ni buka a chadon lutu ti in lini chuan rin hlel na po chu alo nei lem lo tin chelo ati ve deuh shim bokani chutia chung kwa an lo ni ta ka chuan thomhno la turin lini chuan ko koite pa fa chu anin lwa lama chuan a shwai pheya pona chuan a in nga tir ma se a in banga te chuan linzia ile a uite tan lu phalani lo ti hi thlak nen alo in tar chuai mai chinyang a ti fekani ti chu a she thiam ngala a thin rim hle in chung lama po bungrua vel chu an lo swa sam mek le ngal inin chen to ni lom ni engei lo ti don he in hi ka ti ruak vekanga kalak thei lo ho zong chu ka ti che vekang chinyang anu chuan alo ti sot pon lama ko koite pa fa po chuan thomhno pa ngai lo ha to in lini lo chwa hun chu an lo ngak ve rana rin angotin lini chu alo do izab be khau lo mai bungrua an ti chha zong te chu choi vek tura shilin
lawyer a tih te chu a ko zui ta hmak mai chu in le a chhunga bungrua zawng zawng te chu lini lei vek lo ni in rim taka hna thokin suma khawl thina chinyanga sum dawn nan bul a tan sak vek bawk ani awm e mahse chinyanga erawh chuan chin group hi keima din ngei ani tunah chuan chu group te nen thawh ho kan tum mek bawk a nang hi enga tan mah kan ti tawh lo che i pasal kut tu ang deuh nen khan hlim takin va in nei te u alo tih khum zuah zuah mai a lini erawh chuan an bungraw tih chiat man te chu alo dil tha hle chiangnuai khat chau awmna bank card an pek awang chuan a dang a laksak le hmak bawk a kawng hren te chu chu sakin a kekawr kawng chu alo thawl si a a kekawr chu ta thla in chinyanga chu kekawr te nen chuan a ding ta teuh mai muyan a phu in lini chu gold digger ani nge alo ring ve bawk a khatite nguta in nei a ol sam dana hmeichhe tha ani chu a ring thei bik lo chu wang chuan rathei tak anga lanzel chu adu ani mahse lini lo chuak thla chuan poisa alo hum tuna mamu leinan ti in muyan a chu alo pe ve ngal mai china chuan lo zui le in taltum chuan vuak alo tum muyan an a hnung alo do hman hlo eng thil nge moi ti le nepa toy se plutuk ti in lini chuan vuak le ta lo tum ta mai si bakleng in china po chu atlan chile ta dor mai anin pa nga ya chuan ko sak chi ani don lo awangin muyan a chuan a secretary chu in lua tur thawak lo ngai to sak tur chuan a shila kumnga liam ta a linin naw a chiat an ti kha a pasal china fa alo ni reng lo anu khan rau chung ko fanu ti nai nen a fapa chu omdun tir tumin damdoite a in tura chuan alo tel saka ma se lini zo khian lo in pal hloin su chung ko fapa upa ber su muyan a nen chuan an mudun ta dai mai hi alo ni a mahse chu thil chu rem changa lo la in china nen chuan a in nei tira a rin ang ngei chuan naw chu alo pai tak tak alo pian khan su chhungkwa te hne na chuan milian hnih lai in naute chu anu chuan a hral sak ta dai mai alo ni lini bula erawh chuan naute chu a chhiat angin an hrilh tir zai alo ni chu thu chu china po chuan tuna a hre ve chi a anu chu fing a ti hmel hle anu chuan tina chu nei vat tur chuan alo tur chen bawk secretary chuan anin lua tur po chu lo zon hmu sak diam to in muyan a chuan a u naw pa an then oma cheng ve angin lini nge na chuan a hmel hriat tira zuwa ani thu hrilin amit mei ro zau zau in chhunga chuan bungrua te pawh lo awm sa vekin muyan a chuan ran nung chhuata lo vak chu a hmu thuta a hlau lutuk chuan lini chu a kwah tawp a pa chu ran nung mai pawh i hlau ani maw ko in alo tih taka chuan a sak dewa ka in chui pal mai ani kha alo ti ve zai lini chuan ran nung chu alo rap hlum ngal vata chu in aya nuam deuh zawk zon sak le turin muyan a chuan a secretary chu a rukin a hrilh nge an bungrua awmna pawh muyan a chuan alo hre chiang bawk si lo lini chuan a ring hlel ta dewa mahse muyan a chuan ka hmang kha te malawm na thokin ka buai thin si a ti ve tlata manager chuan lini chu ran kholin iu hiamen sona kal ngal vat tur chuan alo hrilh client anei awang chuan a hlim hle a in kan hral thei chuan bonus tam tak men pe dawna in nuam zawk kan lua ve thei to ang ti in muyan a te hne na chuan a hrilh nge chu in chu kawkawi tan a tha tawk lo ni in a ngaia in dang lua vat chu a chak hle muyan a pawh in mamawh leina tur bank card alo pe ve bawk a in khawl tauwa in lei nge chu an tum ve ni a kal hnu chuan kawkawi chuan iu hiamen sawn chu lei dei la anu tan pawh hna thawhna a ul sam dawn a sin ti in a pa hne na chuan a nge na ani pawh chuan tha alo ti ve hle voinah hian he in hi kan leilo ani chuan ka pasal ni chu in be sei du ho suang che ti nai chuan alo ti ve khanga ipa kha su group general manager ani lom ni iu hia menson te chu
ama manage vek ani hi enga nge kan chan lo te lu lang le chena chuan alo ti du ka kapa in Mr. Sumuya nan nupui aneya a local do na ti nia kan lo biak thiam dan na zirin thil tia ol samang ti na ina ti lain apa chu a local ve ta chi a voina Mr. Su an inspection alo nei do na buaina siam hau suang chu alo ti chulai hmuna chuan lini po kha athok ve mek bokani kha muya na te pa fa local ero chu alo mulova ko koi zok chuan anu thona ani ti sha in anu chu alo zong ru ve mek thung china te nu fa le ti nai chuan lini chu lo bia in lei an tum thu te chu in ti thei deuh chuan an lo shila in nei vat an tum thu nen an chapo mel hle oi khati chung zong khan ka in lua chengin ba hlirin kan khosa a tuna in tharman to tak le itum le siamo awamak ve linin alo ti ve thung nang le ti nai te song inin ang lo reng ani inin class le lutuk tlat chinan alo ti le kapa hian iu hia menson hi a in kol sak char char boka Mr. Su an ka du ber in ka thlan thei thu mi shila sin tina in alo ti ve bok ma se rooftop ero chu thlan phal lo zinga atelani ome kan chung ko tan chuan van nei na ini rungut ani hi nuradi chuan alo ti hor mai le lama ko koi chuan an in tur chu adu danin alo siam dang lam tir ve meka rooftop me chu a thlang bok an chung ko thalak te lo tar ve in anu tan chuan thom hnomoi tak tak te alo le sak cheu bok ani tui lo zetin lin ni chuan china te chu akal kwal puya flat thadeu hek chu a ko mu pa zel an du khir phiam bok si a an du lo zel top floor cha chu awang to chu Mr. Su Muyan khan a phal lo om chun kha ni si ma se chapo tangang tina chuan ka du thlan min phal saka lom le ka du na bera chuan min om tir mang ti in top floor chu en le adu ta tlat mai manager po chuan alo hnial ngam bik lova chu ruma chuan Muyan a po kha han thleng chho to in ko koi chuan anu tan e tur siam saka lo surprise adu thu shilin apa chu e rong bol tur chuan alo tur ngal char chara lini chuan kongka chu han hong ta an valu rual chuan anu ti in ko koi chuan alo pan ngal vata heta ingei ti a anu ina ti chuan he hi kan ina lom apa ina le to a alo ti oi om lo lutuk hei te chu Mr. Su an a hau tlat kha ni hi ipa chu hetiang le thei hi ani lo tlat ti in ti nai le china te chuan an lo hoi lo hle nuradi la chuan heta thok ini ve na la ya arukin he in hi lwa in lo tum ani sok lo mu alo ti ve bok asha chwa chuan in chak lo viawang naupang te si do soi sha chau lutuk mai ti na in alo ti le chuan lo beng shepin hi du chuan min an khum ro naupang poi soi lo pu chelo khan he in hi kan in ani ko in ti chuan ani ni mai chuak va dro ti in lini chuan alo vin ve ta thaka nang ni kha chuak zok ro he ina lu ve ngam tur po hi ni lo tu emo kha han be te u ti in enga ma chuan an lo ngai du bik si lo chuti lai manager kha alo lu ve le a chu in chu adu ani phot chuan ani thei tur thu alo soi ve le ringot mai ti na chuan he mi te pani hi pe chuak ngal ro alo ti tuara shwai chwa an tum chu ko koi chuan du lovin alo dang ve chang nang naupang zak thei lo lutuk tiin tina chuan alo beng ta shepa ko koi chuan asma alo nei ring chu lo ni in a tho chu lo ha chan ta chinala chuan an chung ko thalak te chu lo pai chevekin na thok pakhat chu lini te nu fa wa shet tur chuan an she zui bok ma se mu ya na kha lo chuakin ko koi chu damdoi alo pe vata engin clear thupa hetiang driver satlia hi in hlawem ni tina in alo tilang lang mai secretary chuan alo beng shep in vasam lo via tina pa hi su group executive manager anya sin ti in china chuan alo chan vata an khol zui ngal bok
alo thlen huna chuan thing thi in ngaidam in dil chiang khopang an na ti ham zui lini hliam an lo bai pui lai mek chuan Mr. Chawa po chu alo thleng ta chia mai tunge ka fanu lo ti buai ngam chi u ti in alo por lut ngal hle hemi te himoli driver no pa ania ifanu hi zalo takin kutan thla kani noradi chuan alo te zata ni e karai ti po sherengin min nam vak le ngala ti nai chuan alo ti ve bok ma se a han en chian nak chuan an president sumu yana alo ni reng mai ifanu khan kanupui hi liam na tak alo tortira kado sham zo kani kha hetiang hian mo ilo en gol thin alo ti ta ka phei chuan ngai dam dil vatro ti in a fanu chu a beng ta topa ma se tunge ni soi chu arem ti lo thu a ma a alo soi to awang khan a fanu ai o chuan ngai dam te adil sak ta ringota an chung kwa in an tor ai chuan ti in ani na tanga ban mai chu adil bok chu flat po chu tina te nge na chuan pedu lovin an ma ni chuan an lei to thu muya na chuan soin makhi an han ti em khopa ma se shwai chwa an ni zui ngal lini po chuan a ring hlel ti sha in muya na chuan su muya na driver ani thu le na thok thar te 50% discount a pe ka wangin chu in chu a lei thei chau thu chu a soi ta zaya enga tinge engma ka dun ve si lo secretary chuan alo ti tut le ngal iwa han chaw tak ti in muya na chuan a ke ya chuan alo ra sak vaka na ti em chung chuan anui lui ve sham